pasal tha rang khu ma then som ni pakhat na ziak tu tluang te pa zo te khatia khochung lama anin bei boi nuai lai khan kam thanga chuan hualan ni tia hriatin tlan chuana tura lo ngai tu ngala anom na mual in suifin na laia chuan korte zai hi oma chuta chuan an buai zo lai khan a thian te pali nen an rel chua kani an tom khom na lai chau kha an mel ma ten an en lai khan fing takin an lo rel rudai mai lo nia tuna po hian an nu chu an chui thelo na turin kongru zo lovin nim kara a thian te chu akal puya ma se hei hi chem se le pasal thalin ku nga te lo rin dan ani wangin kong tuma ngor nu chui tur zong lovin ram nuya chun ngun takin an zonga khuat lai mai to don bok nen nu chu an mu har viau mai nakin dewa chuan an mu fu ta hlau maya fing khat velan chui nu chuan an kalna lam tur chu an rin zon theita chulam pan chuan man mo takin an kalta ni araman lo hre chiang to deuh boka pasal thalien kunga rot nang chuan tlan khalan tum ta khothim ma man mo taka kalangai ti an hria pumpel le kongmu malawa chuan an kalbor bor mai ni khothim nuwa po chuan an mazona chuan an kalmop zela chemse le pasal thalien kunga chuan kongchin chu an hriat chian mel viau mai an thleng tui tok viu an hriat nu chuan lui pakhat thi an thlenga chuta chuan tran hunan lo khuar ta zanlai ara la khuang lo dewang tia chuan thom an hreta an rin lo deuh mai meicher hi an ron chitlat maya kong le lamangai tu chuan meicher an chi hi amak lem lo khothim tran tir po khan chi se tlangan mutlang the ni ngot lo chuan khuwa tangin mu ngai na om lo shima tin kongru zo lovin ram nuya zel an kalboka wangin nu chui tur hrelowa heng thleng an ron zui hi an ring lo bokani chu mai baka meichera chu an kalchak pha sot don boka chemse chuan ngun takalo enin an vai chuan panga an nia a mela lo chin chia po an jinga chuan ron tel ve nge yani luikam hunzol an thleng kim chia ti chuan dingro a han ti thut maya phung muang mai chuan an phu chiang viau mai in silai ka le daula in malama khan kalson ro ka thu angain ti lo chuan ka kap don cheunia a han ti chuan silai da mai tur anga langin anan vuana chuta olo chuana lam chu pakhat chuan han tin zon thutin a silai chu met puak ta ma se silai pu rol chuan an sir dewa tang chuan silai hilo puak ve ngalin chu pa chu asir lama chuan a leng ngal dor maya an rum ngal nu chuan azal zui ta chumi nu chuan midang chuan che dan thongam to lo wangin an silai ten da nu chuan chemse chuan pan pheita chutia chemse melan mu chuan nang himo lusei khuwa tanga an kho chan him turan roi chu khuwa chu hum him ngut emo chu hun rem chang chu nei ngatila ka sat som vekang chemole tina lo char maya chemse la chuan chuti chu min sa theina hun ka pek che be sei ni mo i thian te hi kan phur zo te nga min tha thei chuan i ho ten en hian in chuak vek don nia chuti rolin thil duam lo ti tuma verther taka che tin thoiro chuan kan zu hau lawang cheu a han ti chuan chu pa chuan chutia hun tha min pedon ani chuan thisa in ngai ro pasal tha kam thanga ma hian tu mandam chu ngai lo ani chuan i han tanang miang tina lo changa chemse chuan hun tha chu ka pe molang che ma se in lo hatluna po ka zil ngei don ani ti hi i lo hreve don nia alo tilet ve sak thunga kam thanga thian ten phur zo chuan silai te chu khom sakin kam thanga po in sual pe at chuan alo ding towa chuta chemse chuan chuti chak viau ani chuan in ring ro le tin meicher enga chuan anin ve ta kam thanga hi palian ani hau lova ma se ama to ga chuan asa thain
a mel le mit menga po chuan a huai sen mel hle maya chem se chuan bo ngal mai lovin an ngak dewa chuta kam thanga chuan tumbik po nei lovin a chem vai zok chungin chem se churon bo ta chuan thatok chawa sain phutani boka a chem vai ri po ari khian ri fuwa theini ma se chem se chuan a chem vai chulo dan pa chuan alo hliam zau maya chu tak chu kam thangan phim khurna a hlo phana chu ni a om le dar vel thi ser mu chuan na tak chu om lem lova ma se hliam atur hrim chu tloma lain a ai ur zok chu na bo le ta buan mai le sa fu ngei tuma chem se ngong zona vai chu a chem chu lo dan sakin angai te na oma chuan a chem mor zum hian a lo thai le zau maya chumi nu chuan ain thiar film le ngal zat boka ma se kam thanga chuan bo zui zelin chem se chuan a chai mai niala na wangin a thin chu rim zual e mai le ngala chumi nuwa chem se na ron bo let ve ta chu kam thanga tan chuan lo in dan mai lo chu ti thei om lo ani ma se a chem se zet mai ron vai fuwa la ka chuan ain dang seng ta hau lo maya chem se ron vi na chem chu lo khak perin sa ve tuma a chemelek chuak le chia ti chuan a ngong ron richor chu a thil rian nun ber anita July mun nimina bo kha lu kara chuan alu chu lir ta hlol mai le a thian te chu an lo ip choi maya an ngam lo an tong ani ti an re chiang ve hle to ni thi lo na wang chuan an khur deuh der to a chu ti lain chem se chuan kam thanga lu chu lo khai dir tluk thunga me charte siam belin kholam pan chuan an kir le ta leilung lan jing ar khon hun vela chuan khuan thleng ta khuan lu chuan lalin lam chu ding taka pan ngalin chem se ate dam takan mule chu an lom hle mai lal chuan bu tun zu chu afanun hena chuan sem turin atia seki khat luo mai chuan ron thlin anin phai deuh nu chuan aron thlit kha bel zela tuna chuan an ha podam song to ni chuti line tha do ho chuan buai viau maya in som ni bak chu akang phai deuh veka bungro chu man la chu an om meu lawani thal khoro lai ni lo hlawa a maloka ai ro lo chena wangin akang phai lo mai ni khub zaliana chun silai munhi ngot dong ma se asa huwa ta fu lo wangin adam le mai an rin thu pui thiamina soi chuan lale upa te ba ka siamang pachang an ti te le tlangwal te po an tho huai maya ma se thisena hlo hnem deuh wangin chuti maya ngai ole thei tur chi ani lawani laldo zamanga chuan chem se te chu chel du viau ma se an chel khotlai rei to wangin chel be reng chu ain thla hrung to a chuti lain chem se te chuan an hun ton chu hosan mai chi nia an hriat lo wangin an buai zul puire huna ho chu thain an hrezo ka an theiang anga pui bom tur chuan anin buat saile ta ni in sak ngai te chu anan sa zunga anin sak dan hi lusei te in sak angin a hau tak vak lova a chuat chan ve chu len ringa abak zong chu zolbu bazarang deuh hian an do kang le maya chu wangin in chak po a hau tak nep dewa ma se tu tin deuh tho tap vel chu chira zu tangai wangin a fai han reng maya mithi te po chu anin bula thuk vak lo chuan an phum zunga nili zet an cham le nu chuan in po ading le fur to ni khokata po hian minginang hi an tam ema achan an zo chuan an thla tu te ming then kha thi an thla kal zel zinga mi pakhat chuan a putel nge ngaya chu akuala minginang hi an lo chuak le nol thina chu wanga minginang chu tam an ni thun soi chuan an hrethiam ve chawa an pasal tha khub zaliana a theilo ta ka chuan a tha chang dol tu zangmun pawa chu laldo zamanga chuan upa tenen lalina chuan a kova chemse le pasal tha lian kunga chu ro rel na chuan a tel tir boka
chuta lal do zama nga chuan tuna chuan thin thia kan om theinan hatluna khuwa chu kan be ngain ka hria tha do lal sang ten kan eng hel ber thin raleng ho thomare lai hian keima ni zinga midu am hatluna wang hian tlangdang daya tangin min pui turin lusei pasal tharual iron kalwang wangania ti hian a morbok mai thei turin bulmin ron tran puya kan du tu sama chuan nangni ho nen ngei maya hatluna khuan tukzal hi kan duwa chuti line chelreng cheu hi kan in thlashung to ni buai viau maila hepa hi kan tukdol lawani chuan thin kan mu thei don silo naktu hian an khuarun tura chu mai thain kan hria intel lawa chu chu kimlo viau maila kan tan chuan ti mak mo ani sia min ho theini ro chuan kan lo ngatang le an ti chuan pasal thalien ku nga chuan lalpa min du sakna wangin kan lom khop mai chuti rualin in mabak laklo tak mai hi zolawa ho san ngot chewi keile ka thian te hian kan du lova in ro rel na hnuaya chuan hatluna khuarun turin kan kal venge a han ti zet zong lal ina om ho chu an lom hle tian mela chuna hriata lom thu tein hril mol chungin an ro rel po chu an ti top ta ni tha do khuwa te hian zolbu kan nei ve ngai lova zana chuan laltual zola puitling ral tu thei chin chu an kal khoma chung zinga somli zet chu thlang chuakin hatluna khuarun tur chuan anin buat saitani hatluna khuwa hi khuanglo na tang hian ni thum kal ania kara zan ni riangaya chemse terem ru dan chuan kara zan khadria azan ni zan re lai be chu andu dewani khochung mi te po chuan an rot na chun pompuya wangin kara hunan man hem chuan kam thanga le ho te an ho mai don silova an lo inven man an hlau dewani kam thanga ho te silayan man nual to wang le an zen lak sakte an rin thei don wangin ral thuam po an khophu lo chuan an nga to ni atuk jing kho waruala chuak tur chuan anin buat saita chemse ten an ho thei don wang chuan an phur hle mai chemse te pali chu lalina chuan an ria ka zanria hau khaman lalfanu khumaru ka trom chu an lo hreru theu hloma huaisen an tin leichoi theina ni tian hriata wangin a thian te ho chu an lo ip choi mai ni atuk jing kho war tira chuan an chuak ta an jinga chuan palian le chak zet mai zam sei hawa an ti po tel vea ani po hi pasal tha turan hual mek ania alano pandeu wangin pasal tha ti em chuan an lo ko lawani achak zian soidan chuan tu thlo ha le sei ha zonga mau huna kalte hi mau bul hi apot phoi zung maya hei hi thaim hei hi thazok tin anunga kalte chu ako mu zung mai thin an ti ni fere san hun vela chuan tu thuan an bara an chofun te chu phela an bar zung nu chuan mezuk te siamin kalpa chuan vai belan zuwa an cholo wangin kalpo an kalsot viau mai nile ngan kal nu chuan zan an pei tok an kal lea mecher chidrem lo chu an buaina ni chemse te chuan ma hruain an hnunga chuan khuanglon ho chuan an hi aningot maya then khat phei chu kong chho dewa chuan bokwak ten an kal hiala tlang theng thonuam tak khi an thlenga an thian ten chau deuh ton hlo wangin ta chuan buk po sualovin an riak ta naw vai le sarep nen an chothing te chu ein an mutani atuk war triana chuan chuak lein hatluna khuwa chu an pan le ta an man mo boka an nai pon nai sot khop mai fere san hun vela bok chuan anin no puar lea chol khomong lovakal zelin unaw mel hai vela chuan khuan nai to boka an chol le ta ma se tu ma vai bel tran ngaman om to lova phim khur takin khuwa chu an pan ta ni an be se ai main khuwa chu an thleng don ania hatluna khuwa hi munsen khuwa an tia
an khua chu thingtuai mang hian lo hung chuak vekin kho chung lu chu a har sat mel viau mai kulkong ka chu het zet chuan kalani wangin chung lam atang lo chuan hon mai thei po ni lawa kulkong ka chung lam sira chuan ralven buk uluk tak chuan an siama alandana chuan kho chung lu chu a ul sam don lo hle ani kulan hnai hle to ti chuan kulkong ka hon tir dan tur chu an ngai tu ta tharum nga chem se le zam se hawate chu kulkong ka bula chuan dingin ralveng tu te chu kul hon tir turin an ruata khuan lu theita ni point dai fe ma tanga beitan mai lova lalina tanga beitan ni se ti in ron rela lalin nama tanga an beitan ani chuan mei thai le pachiate an him deuh dona lal chung kwale an vuale wangte ro chuan an tur ve hle thung don ani kulkong ka tanga hlawak lawa chuan kul chunga lu mai in pein an biru thap toa chuta chem se le zam se hawate chu kulkong ka lampan chuan an kalta hawa chuan kul chohong turin han awa kul chunga tang chuan thophang o zet thian tu tengei ni aron ti chuan hawa chuan kam thanga mi tirte kan nia kan ho tu pain kan chan chin hausa pa hena thlen turin min ti ni ahan ti chuan annal hi hausa pa tinan ko thina engzan ngei ni aron ti le chuan panni ti chawin lo changa chuta kul chunga mi chuan ani chuan hausa pa chu khan hril photange tikhan lo nga ro tia lo chan chuan hawa chuan keimanin kan hril mayang kan chawin kan man mo to nia midang pon chaw lu tuka kan salman ten chaw to boxi keimani ngein hausa pa chu kan hril don nia kongka hi inron hong wat lo ani chuan ho tu pa te om nalama kan kir le mai nge ahan ti ta ka chuan reilo ten huwa mi pani chuan kul kongka chu anron hong ta hawa chuan kongka hong tu pakhat zok chu aka hupin a ngong ru chu her tliang ngal boy maya chem se po chuan chumi rual chia chuan pakhat zok chu aka hupin a chem chuan han thil zui nga zata midang ralveng pani te po chu an ngai thalo deuh nge ni ralven bu ka tang chuan anon chuka chu chem se te chuan pan le ngal vatin pakhat ron rum fel anom na ron pan mek chu hawa chuan a chemin a ngonga lo chok mok maya chumi rual chuan pakhat zok chu chem se chuan ralven bu ka tanga aron chuak chia ti chuan a ngonga lain lea chuan a han the thla chuti pa chuan han her deu salin aring ru chu atliak ninge turani le thlen ma chuan a zoi ngal nok maya kulkong kalama chuan chem se chu pheilein an fai fu ka an thian te po thom dim tak chuan anon lu ta zung mai le kulkong ka chu nget takin chung lama chuan an kal lea lalmua lampan chuan an liam ta zung mai chem se te thian ho chu pol nia in thenin pol pakhat chu pasal thalin kungan hova adang zong chu chem se chuan a ho thungani pasal tha zangmun pa wale zam sei hawate chuan lusei tlang walten an ho bak zong chu an ho ve thunga anni po atul anga in sem dar le turati annia kulkong ka pakhat chau om wa nge ni ralven buk po mun khat chawa chuan an da ankal dar ma chuan pasal thalin kunga chuan saluin tar tur nain chu lu chua zel turina tia indang chu thon tho phota hal zel turina tiani khuwa hian silai tam taka oman ring to lova akho in tam dan ngai tuin silai chu atam bera pali panga po om to meu lowang le ralveng ho silai la chu an lak sak to wangin kho chu ngalu chu an hlaute chiam lawani reilo te nuwa chuan in then khat chu arita rum maya mei chan tre thot ri te chu hriat tur om ta kongkain hong thom chu ari sup to maya in then khata chuan chema in sa risok sok thom te po hriat tur oma chem se chuan in run lein tha chu akham deuh ta ni turani
nu nau poi soi lo te atur na sabera chuan an tang zel mai sia mei thai le fasha an vapung na sale don em ti ringot mai chu lo ngai tuin henga mo phuru beratu an lal chu zil nge tumin lalin lampan chuna duk ta pur maya lalina thlen chuan han ding wangin thom hriat turom lo wangin lalina chuan muang changin a luta lal chung kwa chu an lo mutlar dal mai anin chu zawin alo thiang hlim viau maya lalpa niarin chu asama chuan kekin phi tholop pa chuan beng chang siam reng su tina beng bula chuan han phun zui sapa angonga chem chuan chuk tu ngalin a thian te chu ko lu ta mecher ne nan ron lu nu chuan midang po chu phak zet hian an ron tho chuak ve hloma lal chuan fapa pakhat le fanu pakhat hi aneya hundang ang chuni se tlang ran changin mundanga sangal khong sangin anom to turania ma se thado ho hian lalni hian chak mawangin mual thana hian anin dang zung thina chuti line lal hatluna hian thado khuwa te hi tlom veka achia khuwa siam vek atuma wangin afapa nu pui nei tharapo hi a indan tir lawani afapa churon tho thutin chemse chu anam kat dora chuti pa chuan bangan chem thia chu han chu ngal zatin chemse lambok churon pan le ta chemse chuan thisen chu kher chu adu dan ani lova atul hle ani lo chuan pumpel ram hi atum ve thina tuna po hian lalthisen kai hi tha kher adu lova chuti rolin nataka zila ro chu atum thungani ma se tuna chuan engma soilok theini talo lalfa pa lu na chuan chempui hum to wangin pakhat tal thi chil lo chuan om mai atum lo ti hriata achem lak sak tuma piang chu abei masak turan ni chuta chemse chuan ngoite I chem khadaro tha kher chei ka du lo nia tha du cheu ni la in mutlan kan ka da thavek tong cheu ma se I chou lui tlatani ro chuan ka hre hau lawania a han ti chuan lun za so e chuan kan khuaran ti boya kan phalna po lalova kanin chunga in ron lut ngot mai hi engti kong ma hian mi thaini thailo hrim ani chu wangin min chau ani chuan ka ma hian ding mai ro tina chau le ta sak maya hriat thiam na nei lo chuan hun har sa hian andu hian thlang sul fo thin ani chemse po chuan chutiang taka I chau ani chuan in ring ro le tina pan nai ve ta lalin chung chu azau boka anin ve lai chuan anu le pa te chu pon lama lo wada chuak turin atia hunan nei tam lo ti hrin chemse chuan arang lama zo felatumani ama ding palian tak mai thado tong po thiamu ma lo chu lunza soi chuan reilo te da that thei mai ain ringa chumi nuwa atam thiang ber tha atulani chuan thi chil mai po poiti na nei lo achem lek chung chuan chemse chu abo ta chuti pa chuan a chem chuan vai vakin chemse chuan ache dan chu makati vio mai mani point veng lawa aron bo ta chu a lo ti hle maya minun rong tak ni na ria aron bo pa chemron vai chu lo bumin a oma chuan chiang zet mai hian alo vit sat maya chuta le lunza soe chu meng arwei chung chuan a out of vak maya chumi nu chuan ake chu leng butin azalta chemse chuan a chema thisen kai chu lunza soe puan vena chuan tat fain a chuak ve ta kho chung po lo eng pup toni mei khu chu chung lama chuan a zam chho mup maya silai puak ri pheu kara trapri chuan kho chung chu a chia ne nge mai anma ni bei tum lo chu tu ma hriam an thlak lova chuti rualin an khuwa chu luale tlak lovin an suwa sam thungani anma ni bei tum lova an thu soi oi te chu mutbut lem le ei tur kengin kho chunga tang chuan an chuwa tir zela mitam tak chu an lom hmel zo kani mi then khat lulul fal deuh te chu
an lo don sondana zirin an zil hlaka an ro lu engma lak chu po phalovin an hal chil mia mai ni an tlangwal tam jok ten silai zong deuh tho chu ral run na an fe chu pui to wangin chem tumbak ma chuan tur nei chu an om meu lova chuti line pasal tha ina piang mai chu an be ma sak boka wangin lo tang le tur hi an om meu lowani kulkong ka chu pem chuak du te tan chuan an hon saka tlan chu tum le an ma ni be tum tu te ro chu an dim lo hle thungani tha dau ho chuan an nam pui te sal anga hon kher chu an du lem lova chuti rualin an lal sual tak hat luna lalna ti to pero chu an tumber ani thung an ma ni be tum tral ho zinga an tha bang zong te chu lal muala chuan an khal kho ma lal hat luna le achung te chu ama chuan thut tirin zang mon pawa chuan ti hian han soya in lal hat luna hi zanin atang hian alal na hi kan ti to pani lal ni to lovin minaran mai ni to tin hriat ka duwa in lal fapa in chunga in luling em thin po kha tuna chuan mi hringa tling to lawani kan omna lama min zui du chu kan hruai hong cheu chuti rualin laldang bel du zok te in nei ro chuan tuna hian in bel du te khuwa chu pan nga ro le an ti chuan mun thuma thena mun khat chu an kal kiang ta an zinga chuan mi papui tling an wang phar mai meichia tarle no pang deuh vek an nia midang zong chuan an zui du thun soita ka wangin an om tir ta ni lal chung ku te chu dim lo zet chuan an tring mi ta midang la bang te ro chu hlau om tur pakhat man om lo wangin atua ma chu an tring mit lem lo ani tuna chuan khuwa po avar chiang to viau mai ei tur om ang te siama tuk thuan an bar zo chuan khuang lon lampan chuan an chuak ta kara zan ni zet an riale nu chuan khuang lon khuwa chu an thlenga konga ei tur an in dai lo wangin pasal tha te chuan san zong pa boka sai ro chu an hniang hnar viau mai lal chung kuami pali ti lo chu mi som ni vel an nia khuan thlen chuan chung ko rang sum huna anin kultira lal hatluna te ro chu lal do zamanga boya chuan an tran tira an nun ron thin ma wangin an khuwa te kut palan tor chu an hlau pui berani chumi nu chuan chemse te po an kholam pan chuan an ho ve ta lal chuan thil pek thanem takle silai funga zet apeka wangin an bor ho ve viau bokani an mani thla tur hian tlangwal som zet anin tira heti mek lai hian lunsangi point falam chu thleng toa afapa boilu ta chu ain nga na le ahlim na ber ani wangin aduat hle ani achezia le mela chuan sang khuma amu tlata wangin arilu chok thotu ni na tam taka oma khotlang lam chu han thlir wangin alung leng chu engemaw chang chuan a han hui le pap thina engwanga chu tiang taka lung leng nge ni chu ama le ma po ain zot fo thina voi khatal sang khu ma chu mu le hi achak ngoi mai ni chu tiai ngai tu lung len lai chuan pon lama afapa boilu ta tre thot chu shein rang takin pon lama chuan atlan chuak ta ole khati zong kha hemi thena tan chuan lo du tok le phot maila naktu zan lama kan chun zom le thei tura ka ngaye So
riêng khu rất thăng hạt trán hồng na đầy biar rằng ăn cắn phật thấy lâu chê quan nghe rằng ô sắc tin xiang lòi na ven tu cua vào xí la nu nè rắn suối cùng na để ta tu để lên na Eden buồn yang sâu và biết lại Eden